Kan thil tih vang pawh ni lo a thlawhna chhandam te hi thil tha tih ngai tawh lo lam kan ni lo va, thil tha ti tura a thlawhna chhandam kan ni. Lalpana thu kan chhiar te mal min sawm sak rawh se. Amen. Thil sual tih an thiam a, thil tha tih erawh chu an thiam si lo. Thil tha tih kan inzirtir lo va, sual chung chung Lalpa min khawngaihna chhandam kan inzirtir lian ber a, a dik reng rualin thil tha tih kan inzirtir tel lohna hian thil sual tih pawi lohna min hruai lut a. Thusawitu-ah min hmang ve a, thianghlimna thu ka sawi a. Kan inkhawm banah chuan inkawmkhawmna kan nei a. Thua inkawmkhawmna kha kan nei a. Chutah chuan inneitu pa kha kan kohhran upa chu a ni ve tho. Thu chunga kan tih tihna mai maiah khan tun chuan kan khawmpuia thianghlimna thu kan thupui a ni a. Thusawitu ten thianghlimna thu hi an sawi nasa em em a, mahse kei chu hei hi ka ti tlat a ti. Kan thianghlim thei lo. Mihring kan thianghlim thei lo. Chuvangin ka thianghlim thei lo. Tichuan ka thianghlimna chu Krista a ni. Chu chu kei chu ka chhuan ber chu a ni mai. He lama thianghlim tum ve hi a sawtna pawh awmin ka hre lo. Meizial ngei tih te, a kuva ngei tih te, a ruk ruk loh leh thil sual tih loh tih vel hi chu mihringin kan hlim tak tak lo. Kan thianghlimna chu Krista a ni, a ti. A nihna lai chu awm tho mai. Amaherawh chu Krista min tih thianghlimna avanga hei hian thianghlimna chan chan ve a tumna kawngah erawh chuan kal tum reng reng lohna hi Mizo Kristian te kalkawng a lo nih tak chu. Kristana min tih thianghlimna engkim Krista kan tih vekna hi inkhuh mawina puanah kan hmang ta a. He lam hian sim tumna kan nei ta si lo a ni. Chu chu a pawimawh hle mai. Tichuan hmun pakhat leh ah pawh Pathian thu ka sawi a, sim na thu leh thianghlimna lam kawng thu bawk hi ka sawi a. Tah chuan ka sawi zawh ah chuan hun a tawp thleng a min pek loh avangin hruaitu kutah hun ka pe let a. A nei kha a lo ding a. Tichuan hla kan thlang anga kan sawi hlek tih ang a ti a, hla a thlanga sawi hlek a, ka vanramin nuam tak chu kawng kawng chu cross a ni, chu lo chu kawng a awm lo tih hla hi ka thlang anga, kei chu keimah nunah hian chhuan tur ka nei lo va, kan sawi tlang bawk tih ang. Sorkar officer lian tak a ni a, in leh lo tha deuh leh pui deuh a nei. Keimah lamah chhuan tur engmah ka nei lo va, ka chhuan chu Kraws thu hi a ni. Kei chuan Kraws thu hi ka tuipui ber a, misualte thiam kan channa awm chhun a ni a. Chuvangin keini ang misual, keini ang sim hlei thei lo tan chuan Kraws thu hi a hlu a ni, a ti. A dik ve tho si. Mahse, hlebro kan chin zeuh zeuh khuh mawina tur atana Kraws thu kan hmang nasa lutuk te hi Mizoram thanmawh bawk a ni. Kan thil sual ti chung hian Kraws-ah bih ruk kan thiam em em a, Kraws hi inphen nan kan hmang thiam a, Pathian thu hi inhliah khuh nan kan hmang a, Sual sim nan kan hmang si lo va, min hliah khuh tu ah Kraws hi kan hmang thin a ni. Hei hi Pathian in a hawl tuk tawh kan ramah. Min tihsakna lamah chuan kan chiang e, tha kan ti e, ngaihthlak a nuam kan ti, min hmangaihna ah te maw, min rawn chhandamna ah te, mal min sawmna lam te ngaihthlak nuam kan ti. Chutiang nun changtu chuan kan tih let ve tur lam erawh hi chu kan ngaithla peih lo fo avang hian vawiinah sual hian min chim zel a nih hi. Pianthar tawh avangin thil tha kan tih hi chaw kan ei na a ni a, thil tha kan tih avanga nung tur erawh chu kan ni lo va, kan nun avang zawkin thil tha kan ti a ni. Chaw ka ei avangin ka nung a ni lo va, ka nun avang zawkin chaw ka ei. Mahse chaw ka ei loh chuan nung mah ila, ha, Chaw ka ei loh reng chuan ka taksa chhe tial tial anga ka thi mai ang maw? A ni ve leh tho asin. Thlarau a piang tawh te hian thil tha tihna lama Pathian duhzawng tih thil tha tih a chaw tak hi a ei loh chuan a thi hun a thleng ve leh mai ang. Chu chu a ni. Chuvangin thil tha kan tih a pawimawh a ni. Thil tha ti turin Pathianin theihna min pe a, theihna min pe vek mihring hi maw? Thil reng reng kei chu ka chhut ka chhut hianin a va han ropui Pathian thil siam dan hi tih hi man tur hi a tam em em hian ka hria. Hei ar te pawh hi an a khawp mai a, mahse Pathianin a siam a siam dan hian a deuh hlek turin a siam a, chutih lai erawh chuan an naute hruai puitling thei tur awm tawk si hian a hruai ve a ni. Tin, vawk te pawh a hei mihring tena kan ei tur kan talh tur a nia, fing viau sia chu a buaithlak dawn a, Pathianin a dah a tlat mai a ni. A a i ti lo chuanin anmahni chaw ei tur leh engemaw an nun khawchhuahna tur chuan finna Pathian a pe tho sia. Pathian thil tih dan hi a mak lutuk. Chuvang chuan mitin reng mai te i theihna Pathianin min pe vek engemaw tak theihna hi min pe a. Kan theih zawng te engah mah a hmang tangkai lo va. Zu ina inngaihsual a tlu a, a tikhan drugs te ti a, nu leh pa thu awi lova tal ral mai mai tur hi kan ni lova, chutianga Pathian siam chu kan ni lova, kan fate pawh chutiang ni tura Pathian siam chu a ni lova. Anmahnia talent hai chhuahsak turin nu leh pa ten mawhphurhna pawh kan nei anga, An chakna hai chhuahsak a hman tir tur khan tih theih pawh kan nei ang a, anmahni pawhin tih tur tam tak an rawn nei ang an puitlin hunah chuan. Mahse naupan lai atangin an talent kan hai chhuahsak te pawh kha a pawimawh viau mai a. Pathian thu hriat hian mal min sawm tak tak si lo va, kan Pathian thu hriat hian kan nun a ti dam si lo va, Kan Pathian thu hriat em em leh kan hriat thuk em em hian kan chhungkua a ti dam phak lawih bawk si lo va, kan lak dan leh kan kal dan hi fel lo lai deuh chu awm a ni. Zik tluak tha lo lai deuh hi chu awm a ni. Inzir turin rawkna tak tak kan thleng zo bawk si lo va, mangan thlak tak a ni. Chuvang chuan vawiinah hian engtin nge ni zel ang tih te kha keimahnia Pathianin thil tha ti tura theihna min pek te hi hmang tangkai turin hawh u, inbuatsaih u. Khawvel huapa intlansiakna tlan chak hming thang Eric Liddell an tih chuan mihring talent min pek hi Pathian min pek a nih zia chiangah Intlansiakna, sakawr intlansiakna chak taka ka tlan lai tak hian ka Pathian a lawm a ni, a ti daih chu. A talent a hman tangkai khan a Pathian a lawm in a hre tlat. Thil tha tih nana a talent a hman khan, a talent a hman kha thil tha tihna, Pathian chibai bawkna, Pathian lawmzawng tihna a lo ni ta daih mai a. Chutiang a nih chuan keini pawh thil tha kan ti thei e tih khan chhuak ta ila. E, lo kan tho thei Pathian fakna atan maw? Biakina kan zaikhawm ringawt hi Pathian fakna a ni lo ve, hei hi Pathian fakna e hei chauh hi a ni lo kan tihna hi a ni lo kan tihna pawh a ni chuang lo. Pathian fakna a ni a, hei chauh hi a ni chuang lo. Sakhawmuala kan inhman chauh hi Pathian fakna a ni lo. Dawr kai chuan dawr rinawm tak a nghah kha Pathian fakna a ni e. Lo tho mi chuan lo nuam ti tak a thawh khan a chakna hi ta Pathianin a pek a hman khan Pathian a fak tihna a ni daih. Pathian fakna a hmang thei daih. Chuvangin zirtirtu sorkar hnathawk chuan zirtir hna thawk sela sorkar hnathawk chu office ah rinawm taka thawh te khan Pathian fakna a ni zel a. Kan thil tih apiang kha Pathian duhzawng kan tihna a lo nih khan kan Pathian hi a lawm a. Chu chu kan ram pawhin a mamawh ram damna tur a ni a. Khang thil zawng zawng kha tisa thil kan ti a, kan kalsan deuh lo va, dik lohna nena tih thiang leh rukna nena tih thiang office hna te khatiang ang khawvel thila kan ngaihzel chuan kan ram nun hi a tlang lo reng reng ta a, a thawn ringawt kan tuipui ang a, chu chuan kan nun min chawm zo tawh si lo vang a, Keimahni tih vena atanga Pathian malsawmna kan dawn hlawkna kan tel phak loh chuan tuna kan thlen chin hi kan thlen chin tur chu a nih mai hmel khawp a ni. Pathian malsawmna dawng pap dawng pawp tur hian keimahni lamah thil tha tih tur hi a fa tam em? A taka thawh chhuah pui ve a Lalpa finna khawvela dah ai chhuak phak si lo hian kan awm a, kan Pathian kan neih fuh zia pawh kan pawh phak lo a ni. Ho thil tha tihna lamah hian i harh chhuak ang u. Dik lo deuha thil tih kan ching leh lawi si a. Chuvangin dik deuha thil tha tih a Pathian malsawmna dawng turin inbuatsaih ang u tih te kha tunah hian kan sawi a ni. Lalpana thu kan sawi te mal min sawmsak rawh si. Amen.